Don chuma kan video chuan US lama thilthleng chanchin I han ngai thlabe thung don tiang September thla kumsang ni somni pali khani in Oregon damlo in pakhata narso anna aron kal lo tlat maya he narsi mani na ngai pui mo le thilti ni ne lo a hun taka damlo in pelmia laba thleng cha cha thin mani na tuipui em bok thin ania hetia na aron kal lo top hi ani ngai thlat lo chuwan chuan hetia engma soibok si lawa na aron kal lo ringot mai hi a tho pui te chu an ngai a thalo ngal vek mai chuwan chuan a tho pui te chuan police an report ngala report bo zui chuan police officer ti po henula chena apartment lama hian an kal ngal ta ani nima sila chu nula chena an va thlen chuan engma an vak mutlat lo ama chu alo lawa ami malthil a parsle a thil dang te po chu motor omnia lawa chati lai ero chuan a car ero chu building parking lot a chuan ala ding reng thung henula bodan maktak mai hian chulai venga cheng te chu a ti shil hain a bo tho chu a dar thwaya mi bo zon pui tur chuan mi tam tak poron in pe in theidok choin an zong ta a ma se an hmu me chuan chu nula chu ruang dai mai alo ni ta si a ruang an hmu la ya a taksa alan dana tang ringot po chuan he nula hian a boral donin na sataka soisak ator ti hairol ani lo chutakara Tualthattu berla chu mundang dai mi ni lovin abul hnai mai a chena bulloka chengbe chu alo ni reng mai ani Melissa hi kumsang khazakwa somkwa pahnia khan Washington State a Filipino le American thlapol ni in chung konaran takara alo pianga aboral lai kumsang ni somni paria khan kumsom thum pahni mi ni ve to in Oregon a hian na athok be meka anu le apa te hi Philippines lam chuak ni in America hian khosak ol samjok be seya pemlu tani a pomtam tak rim taka na an tho nuwa an khosak po azia chawin America chuan anin beng bel hit be ta a pa pahni niin Melissa ba ka hian a u mi pa pakhat ala omboka Melissa hi Britain wajipa Australianin University of Washington State la changin kumsang ni somparia ta khan Bachelor of Science in Nursing a graduate no chuan a chungte kalsan le in Portland Oregon lama na thok turin a kalveta a chota chuan Providence St. Vincent Hospital a nurse na chu a thok chhaweta ani Melissa hi me chazai dam le nung changmoi mi pui soi hlau tak mai chi ani a heiba ka hian a hna hian a tuin a tho chan hi a ri chiang boka lo monan chawa thok ni lovin aril ru zong zong a hna hian a pia heiwang tak hian a tho pui te le dam lo ba ka an chung te ngai nat le sa chu reilo te a hlo chho ta reng maya ami mal nun lama chuan bialpa nei ve in a ming chu Brian ani a ani nen hian kumsom zet anin ngai zong to nge nge Brian hi American Filipino ve thawni in Melissa ai hian kum khatin a upazoka ohu Hawaii a Australian Brian hi US Navy ania military a chuan physical therapy sa thokin anni pati hi tumlok ni mia lawa inche chho ani nge nge anin momo sakber tum chu Mukaho Beach ohu island a ania hetila hian Melissa chu police lama ni pui chol anni lai ni a thian ti honian chol mang turin Hawaii lama hian kalin hemi an kaltum hian ani chulai mun island moi taka cheng tlangwal pakhat nen chuan anin belshia tak ni number ti in petonin mail sang tam tak dana omma se message le phone call mangte in anin bipom chui tarenga chotia in bereng ta chu thiana tangin in ngai zona lama an kai chhaudon le tange nge ani ye chuan ral khata tang chuan anin ngai zong veri da lop lop phota kumsang ni somni pathoma khan military lam chuan Brian chu Washington State a Naval Hospital a physical therapist na thochun som turin an son ta hlo maya hemi kum hian an mani khoa Hawaii lama chuan anu puini turin Brian an Melissa chu a propose ta a Melissa pu in alo ya sangal thlap mai le chuan August ni somni pali kumsang ni somni pali a chuan anin momo sakber na mon Hawaii a nge anin ko suita ani
ti chuan chutia kumsom chuang lai lo in kopa ral khata an om lai po a in chen lawa in kop don ngar an ni bok ni an ma ni sia le an chian te chung le khat te song po in an lom po in chung ko do om tak dina malam hun nuam tak mang chho don turin an be sen an ring vek lama ma se chu an rin da ne be sen e ro chu ani ne atanga reilo te a ti chiat ni ta vekin Melisai chu kumsom thum pahnih mi lek ni in abora le tamai sia Melisai na tho phui te call an don bele Breverton police chu Melisai chen na 150 Southwest 161 First Avenue lama chuan an kal ngala ma se apartment an bathena doorbell an han me chuan tuma chang tu reng an omlo beidung mai labin kungka chu an chum zui bak boka ma se chuti hnuwa po chuan tu man an ron chang thei si lo ti chuan thu nei tu te lama tangin phalna te an han la le te phota chumi hnuwa chuan a chunga an luta ani in chung chu uluk takin an han dapa engma thilrin hnel om tur an hmutlat lo Melisai mi mal thil ho awale te ID te le thil dang po hmu tur om chuang lawa ma se maktak main akar ero chu an building parking lota chuan ading reng thong mani thuwa khoi emo a chhuak ni se chuan akar chu akeng ngei tur ani si ti chuan Melisai thlen chen hriat ani theinan an ni ang chu ti zuin a beng le a credit card chu an chui le ta a ma se chu ta po chuan an nu chuina han pui thei tu tur engma hmu chwa an nei chuang tlat lo a bo tang khan Melisai chuan poisa lak chwa engma ala nei lawa a phone la ni se ain off tat mai box si chutia phone ber ain off tat box si awang chuan a thlen na nun ber na mun po chu chui ngai na awm talawa ani na taka chuan hu chui tu te tan po kong aping ti der mai ani ti chuan Melisai pasal Brian chu an bi pop le ta a ma se an pui bo tho police na an han shil chuan Brian chuan mak alo ti melin a shil hai mel zok lat mai a suidan chuan an pui nen anin biak hun ber tum chu emini zing lamda ruk vel kha ni a abak chu damdo in lama aboi chara an pui ne na tang chuan message emo phone call emo ala tung le mi alawa chuwang chuan an pui chu an nalama aboi ve thauni tura angai deu top thu a sei boka dan pa nga in hetianga mi bo khe sa reng an chung te hnai vai ber hi rin hlen ma sak ber ani zela sipai po ni se an bang bik lo chutian chuan Brian po rin hel number 1 ani ngal chat lo theilawa ma se hei hi chu reilo te hnuwa nol ani zui bat tho a chan po Brian chu Breverton atanga mel za somriat panga zetahla ana thona hmun Breverton lama aum ngei ti finfia ani zuya hetiang khopahla a aum chung hi chuan anu pui chu shroi bo emo da bo emo to chuan angai na aum lo a om hlelu tuk tla si in Brian no email de soidanian afapa Brian le Melisai te in nei na Hawaii lama an man zo khan chung le khat then khatile Brian te no pa chu August na somthum pakhat lai lama khan Washington State lampanin an thloka September ni khazing lama an thlenga ti chuan chol hadam le mutnan hunte an man zoa atuk September ni ne chu Labor Day alo ni bok ni ani nei lomna ni pa formin chumi ni chu an mang chhun zom zuya hemi tu ka tang ero he chuan Melisai po atnalama akal angai le ta a ti chuan atna chhun zom torin apartment omnalam Breverton Oregon lama chuan ama in ain khalliam zui ve ta ani Melisai le Brian te hi in nei to ma se an na thona hmuna wangin an la cheng don theri lawa Melisai chuan anna chu September ni thuma tanga zom tora in ba sein chutiang bokin a pasal Brian po mani na lamve ve ya boy chun zom to chuan mun shana an omri le phot angai ta ani nima sela kumtam tak ton hriat an lo nei ve to na atangin police lamte ro chuan he thilthleng hi a chani theo mang chu rin an nei deuh tlat mai in kidnap na ani an jing bera a chan po Melisai apartment a khan thil hlulam chi reng engma bo a omlawa ami mal thil ho che abawa sum du awang emo in rokna le ruk na emoni se in chunga thil hlu da chu an bo til ngei tur ani a
heti ani se chuan mimal in huat na phubalak tumna lam thil ani an ring taber ani nima sila he an ngei dan hi milisai chungte a hna tho puite le a thian te an komna atangin adik nge yang ti rin har an ti le tlat mai a chan po heng an mi kom te zong zong hiat milisai chu mi chazai dam midang te khongai na nga le midang te tran pui tura in pei at jeng mai ami zia shim shima po mi pui soi hlau reng renga omchi ani an ti vek maya in a tho pui te chinga mi pakhat tal po in a chanchin chelai soi tur sia an om tlat lo melma emo hotu emo nei tur khop mi zia nei ani lawa achunga rong taka chedu tur khopa mi pui soi ani heklo chutiang ani le zel taksia chuan nu chui tu te po an ru aboin milisai kidnap tu ina a kidnap chan tur ber om ang chu hria thiam har an tia an po tur ber po an hratlat lo milisai bo tho report ani atanga tarkari lo te chuan police chuan mi bo khe so zek lo tin nu chui chu an tran chhauta ani zandar kwa chuan Beaverton Law Enforcement Official Pecha mi bo tarlan na milisai ming chuang wang chu an posta a chuti rwalin media lian tham ho po an tran puina ngenin an min son mek mi bo chu lo ngai vin ve turin an som chui boka mi pui wan tlang ni na po chanchin eng po milisai nu chui pui thei tur hriat nei an om chuan ron pen chuaka an thil hriate ron sui turin an ngen chui bok ani September ninga kumsang ni somni pali anita a milisai bo tang khan darkar somni pali zet aliam ta in kidnap na reng renga hian atiar darkar somsari pani chung hi apoimo ema hemi chunga kidnap te chan chwa ani lo chuan atlang puin dam taka in chan chwa le na chansi a cheto thin hi an hria ta wangin police te po kidnap khesa hi chuan an man ho in chet an na zong zong thin ani ti chuan police experience nei thatak tak le K9 unit te thleng chuan milisai te chena apartment le a chhevel pumpui dapa hai chuak bar to chuan an chengal so sowa police ten thei top chua room ten kongka ke ka an kalkwa lain ui sathiam te chuan an nar mangin rim an no chui ve boka chutian chuan mani zon thewa an boy sap mai te chuan atuk September ni ro kumsang ni somni pali jingdar sari vela chuan milisai chungte ba ka mi bo zong to pol milisai thian tian an lo som khom ho chu kalkhomin apartment pon lam apartment chevel chu an lo da vea veng chen om lama te kalkwalin milisai thalak chuana mi bo poster chu an sem kwala a then chu thir bandinga te an charbet boka mi then khatin online nama lo thedarin ti chuan tlom nga ya rontil an pung ve zel boka apartment nai mai ni lo tlema hlave deuh thleng chuan an dapin lui korte komkar te so an dap sup lama ma se bandoi thlak takin mason omna vin chumini chu an hmangral vele ta ani milisai chungte chu an ru ha in omngai na takpo an shimeu lo heti ni chuan milisai chu darkar somli pariat abo tlingta a darkar tin chuan be seina an nei te po aliam pui ve zela ma se milisai chungte chu an la be dong mai bek lo thei top chwa chuin trong trai na nian thil mak a thlena an fano chu dam taka an mole mai be seina chu an la nei ve tla si nima sila khwanu ro thi chu kan ti dang lam thei engma om si lo be seina an la nei ve sham te ti chhebek turin chanchin lungchia thlak tak chuan milisai chungda chu aron deng le da tlat mai September ni sari jing lamdar thuma chuan police chuan milisai ruang an mu tho chu official in an ron pawng ta a emirwal hian rin helmi pakhat Bryce Jonathan Subart an mansui boka milisai ruang an mu chwala hian ataksa chuan nasataka soi sakna nu ma alo om thwa mai forensic result atanga alan jail danin athi chan ber ero chu re hlum ni in aboni la la khan tha ani mela ama zong a then rwa le midang dangte an boilai khan milisai chu alo thi fel tiam to ti na ni chu he an mirin helman pa price he kumsom hi pasari milik lani in milisai chen om building pakhata chengho an nge Bryce hi January ni som pakhat kumsang khasakwa somkwa pasari akhan lo piangin
Oregon a hian a seiliana mipa thilthleng sang thazet ania male nurse na athok be bok milisei thona atanga mel song pahnih lekahla hospital danga brace hi thokin damdo in khata ana thok don ngai lawa na thilawan chuan eng in zomnama an nei ti hriat ani lo ti chuan September ni kwa kumsang ni somhni pali Washington County Court Hillsbury Oregon a avai khatnan brace chu court ma a ainlan veta a heta hian prosecutor chuan first degree murder te first degree kidnapping le ruang sui sak chungchanga te thiamlo chantirin apua hemi chuma court hearing an nei zo hian brace chu athu boy soile hun ngakin Washington County Jail Oregon lama dari anita a athu boy soile hunatan chuan September ni som paruk kumsang ni somni pali chu ruat anita ani ti chuan athu boy soi ma sakber ni September ni som paruk kumsang ni somni pali mi chu video link mangin jail chunga tangin price chu ma chontir ani a e thu boy soi ani la hian Washington grand jury de chuan Bryce chu thu boy dang pek bel in chu second degree murder case ani a nima sela aluyar kal tlangin Bryce chuan an pona song chu thiam lo na nei lo not guilty in ama chon thung thiam lo na nei lo anga athu boy soi thatura angin na chu a thelu sui ta boka ma se ko chuan bel thelawa tan tir chhun som chu an thutluk na ani le ta ani thu boy soi la chuan court room chung chu milisei chung te le thian te chuan an khat vek ani shima an hmangai tak lak bo saka nun jong taka thatu chu mai chana muwa ende nge chu an tum chawa chuta Bryson not guilty anga thu boy ma chon that adil na an han shazui se chu an thin arim hlom hle nge ani te chuan October ni som panga kumsang ni somni palia Bryce chu court ma inlan le in hemi ni hian court to la chuan mitam takin lekha khonga thuzia kengin Melissa in achan bo dikna a hmongi an do tho chu an lo tlang au pui ve boka Melissa ruang hmu ani khan an hmu dan atak saun dan le an hmu na hmun vel chipcher kha mi pui wan tlang hriata engma soi chwa ani lawa Bryce chuan manro engi mo mangin rong takin a soi sa ti che an soi chwa ka eng manro che ange ani po an soi chwak lo boka evidence tam tak an hmu te ho chu mi pui wan tlang hriata engma soi chwa ani ri ta lo ani nima sela milisei bole thina chungchanga ero chuan chiang takin Bryce chu ai nam hnoi nge ni ti ero an soi thu dona hian Bryce chu Washington County Jaila athu boy soile hun ngakin ala tang ve meka thu boy hi lakal lai me kan awangin thu top engma hriat ala ni ri lo police le thu nei tu te lam hian mi pui wan tlang hriata ho chwa lo an langa ema amai ro chu Bryce hi Tualthattu ani ngei ti ero chu achiang thokhati chu hairol ani lo thung thu top soi ani huna hei aya chipchiar chiang zokin kan la hre ve theima na